He movie tira hian company pakhat fakna ron langin mi pathan khat te chuan mai fang thatak te pian moi tak te an neya mahse an company thil tum chu alet ling chi anin chu mi pamel thatak tak te ni velo pian phung le mela po cheve tak tak te jok chu nia chu mi te tan chuan suit danglam tak a ming handsome suit project chu an kalpui chu suit danglam tak an hak chuan pian moi lo le mel cheve tak tak pon pian moi tak nain anni na danglam vek si lo chuan an nei theidona an dam chunga mel cheve ngar te pon enge mel tha te nun chu an tha thiam ve to don ani chung su te faknan chuan kumsum thum pathum ni hakuro bak a tha an nom lo ani chu restaurant nain fiam tu du le midang te pona an nel em mani mahse hmeichhe han ngai zong ve te chuan du ve ngai lovin a chan po atum toi wang le a hnar ko zo lutuk wang ania tin a cha thing ve thei hrim bok a tlei rol chuatira tang mi za le pakhat lain hnol toin chunga bem to te zinga mi somnga le pathum lai mei chuan trap chungin an tlan san tin midang somni le panga phei chuan police an report hial chung te ni wang chuan a hmangai na kong hi chuk chho hle in mi fiam thuna bak ani lo wang chuan ani bak ka mel thatna sut nei tu te tana ambassador tha anum lo achan bulpui berpo ache thin thei wang le a mel chiat wang chu ni khat chu ati dan pa nga ya restaurant a na tho mek lai chuan meiche mel thatak ron kalin ani chu hiroko ania an dora chuan waitress anga na tho ve du thu soin a mel that em wang chuan hiroko chuan engdang ma ngai to lo chuan ani chu na chu petangal chuti chuan hiroko po na thokin a mele anung changa wang chuan mi tam taka hi ple chu taru ko po hian a heilo a mel thatna chu na zem a ani te uber ni khat chu takuro thian pa chuan haru ko chu engwanga helai hmuna ron thok nge tina zot ti chuan hakuro chuan a hmain apa ne na restaurant an ron kal to thule an thil ei man bilan pek theilo wanga soi sakan tumlai chuan takuro hian ngil nei takin engwanga an pek theilo chan le arem chan huna petura achua chuan hakuro rilru ne hlein chung tiang thilani wang chuan takuro chu angai nai na ngai sang hle a chu wang chuan helai hmuna ron thokani ti asoya takuro thian pa po chuan aril ruin takuro ta nula thatak arodin lan ve ta nia ngai chuti lai mek chuan takuro po a thian te pani hai se le todo te ne na lawin ko mekin kamel chem tin zot anni la chuan ani bak ka thian mel chian nei lo thule mahse chu chuan aril ru ti hnual lo tur le a hmeichhe du taka tongani chuan aril ruput mang soitop tur chuan an ti chumi hnu chuan children park a kalin abula handsome suit manager pakhat aron kal handsome suit chungchanga soifi hnu chuan an product ta na ambassador ni tur chuan a somzui ngal bok mahse chu ti a mel chiat na so ta na man ringot po chu du big chuang lo atu ka lo ni chuan takuro chuan hakuro ei siam sakin ani po chuan tueti thule adu lutuk thu chu soi mi a vengang takuro chuan ama aduemo tin adu je an soi thattir le vel ani la chuan hakuro chu adu thu an soi vele zui mei bok ma se thilom dan tha thiamin chap chunga a chuak mei dona moti chuan hakuro chuan enge min du chan tina zot aril ru dik tak soi tur chuan ati chuta hakuro chuan ani chu soisel bawani thu te amit abeng ahnar le aka engkima moi vak thu shilin mahse chu tiang hmangai na chu haru ko hian apon lam thatna chau du tu chu adu lovin lungnor tak chung chuna chuak ta daya takuro po meichhe za le pani lai na an hnol ta ka chuan in ngai tua neu na vin atopa chuan handsome suit ambassador ni ve tur chuan a kalta ti chuan manager pa khan chung mel thatna suit te chu ron la chuakin atir chuan no telem ang tak an ni wang chuan chhuwa mei tumin an ho tu pa ber chuan alan ang ngotani lo thule hei hi na nun zong a thlak dangalam the ni ti a hril hnu chuan pomin su chu an have chinta an han khoi danglam ta chu takuro po pian moi tak le mi pamel thatak lo ni ta darthlang ata chuan in en velin a hnar ngul te a jawline te moi taka lo ta chu makati hle a phur talu tuk chu su dang te an hale chin vel mele pian sang an put zo hnu chuan adu ber chu a thlang felta chuti a su du ber an thlan fel hnu chuan manager chuan a honga me keu tura thu te chu chuan a ori thlenga a thlak danglam thei tu soin chuta ani chuan meiche hip thei tur ber o chu adu thu te o thum le sexy deuh zai chu a thlang ta
tin hikariya ma chu aming tharatan thlangin ani na thar le landana chuan alung oi zai zai le mahse a hriat rang tur chu sut chuan tuilum hrim adek tur ani lo tin a hmel thatna sut nen chuan a chuak ta a tir chuan ani na thar nen chuan a khor deuh trut mahse ba sa te po chuan a ma en po en du thin lo tu te chuan nui deuh sai rangin akalna pianga chuan hmeichhe te chuan an lomin a hmel thatna chuan an thil ti lai po a thei hil tir thaka hmeichhe mit fuk na han ni te chu nuam ati hle chumi hnu chuan model agency pakhat manager nen chuan in hmulein an brand ta na model ni tur chuan an thlang zui ngal atuk lo niin ama takuro ron lang adora chuan nula pakhat a hming moto aron lang moto chuan adora na tho du thu te soin a thian ten a hmel thalo e mai an ti chuan tho tir lo turin an ti mahse miril ru thangang takuro chuan tho churem ti in a thian te bula po chuan waitress ni turin hmel that ringota poimo zia lo thu te a hrila chuan moto chu ne hle in achunga takuro thatna chuan a hne hle chuti chuan moto po chu angai nat omna awang chuan mi te pon an nelin mahse takuro tan chuan thatna satli ave mai niin a hmeichhe du zong chu ani chuang lo ni khat chu moto le takuro ron langin angai na thu te takuro hril chuan fiam thuina lak sak dai mahse ni na taka chuan takuro hian moto laka aril ruput mang chu thian chawani lo ti a hrechiang hle atu ka lo thlen chuan a hmel thatna sut ha in model ni tur chuan awakal ani mi zei lo ngang chu in post dan tur po a hrelo hle mahse anui hmel le a piadina a zir em wang chuan engtin pon om se midang te chuan an lomin an du tul thung chuti mek lai chuan model hmel thatak a hming raika ron lang hakuro zeilo te tut a hmu chuan tho puya du lo mahse hakuro chuan anelom na te mangtangka in ami zia a hlimom em awang chuan raika po chuan a topa tho pui chu a du ve ta zawk tin aina hial hruai hongin a thian te nen chuan anin kom hawa chuta an thian te chu ama thian te tho kha an lo la ni zui an zinga chuan nuam ti takin an tan ei turte an siam vel a hmel chiat lai a in a hmel that hnu chuan ai siam te po an ei tui hmel zawk mahse takuro hmai kor chu chedeuh zo zoin chuta a o te po chu aron danglam le thut thin mahse midangina an man chhuwa tak ma chuan a in siam thale man hunte a man zo hnu chuan a dor lama khan le tin aril ru te chuan ani na lo ang taka lan chu ha thla ka ti hle tin dora chuan moto kha lo omin atuk lama an ei tur zor turte an siam dun tin moto chuan banbun pein takuro hladu ber ala in play thei nge thilno pangchia tak dima se takuro chu alom hle chuta an thila turin an ban rol thut an check deuh chuain an thina phudep depa an ril ru te chuan limdun hlein an ti zui ngal mahse anin du thu an soilo ni teral ve zelin takuro po alan dan thar nen chuan model lar taknin mi te du le billboard tam taka tar chuanin aji mang tak chuan anung theita tin raika po chuan takuro chu aruk taka duin azuna awai ni deuh ber mahse takuro ril ruwa chuan tudang ni lovin hakuro bak a theilo ni khat chu ani na thar nen konfi in ti takin hakuro bem turin awakal nasataka adu ziate shilin hakuro kalna pianga azui mahse hakuro tan chuan mi tuemo a hriat ngai lo ama ngai zong tu ang chau chuan angaya alakal sandei zui mahse takuro chuan du ve thawina zakmei ni na ngai tlat ni khat chu moto nen bazar dunin moto chuan takuro chu hlimlo le ngui riawina hria takuro ti hlimnan chuan chalen siamin kholaya mi hlimle nui mel thalak sak turin atia atirin chu ngaidan a thlak tak tin adu lo mahse hnu chuan midang hlim mel le lomna te limna te chu thil ho te po ni se a lok thlak zia hriat nu chuan nuam ati hle aril ru te chuan moto nena an hun man bak a hlim om le nuamala tong lo ani ti chu a hre chiang hle chu zan thleng chuan moto nena an hun man le nuamati zia angai tu a theilo atu galo ni chuan raika nen omdunin raika chuan a fob deuh thut mahse raika chu adu zong ani lo mahse hmeichhia fo voi khatna ni wang chuan a hnial bik lem lo chumi hnu chuan raika ina kalin ami thla chuan moto bak alang thei chuang lo takuro chu adu zia thu te angai nat zia thu te hril takuro po a in sum thei lo man trep mahse chutianom ma chuan in bol phota du thu a soya
in thiam lo deuh ril ru tak chunga in bual tura kal hnu chuan a sut lei tuiluma a in bual pui ta chu apawa ron top thutin amani na dik tak chu ron lang chuak tran ta raizai na man chuakang ti hlau tak chung chuan a ruk te in a chuak ruta atu galo ni chuan raiza nen bok in hmulein takuro ti ngai na thalo lutuk chuan a hnena man hmo vut lawa anin leichin na chu kal chhotir bek bek adu thu hrila raiza thung chuan chu tianganga mipa hnar thei tu a tong ve chu adu zual sau zok chumi hnu chuan an manager chuan an rama fashion show lian tham taka kal turan som thu le hluatan po makta duai nga thleng an pek huam thu soi chuan alom hle tin photoshoot an nei le don chuan ba tapa tuiluma au mangai thuan hril chuan adu lo le phili lutuk chu a chuak ngal ta dai a dan chu makan ti hle a big takin ama rmm2 model pakhat phei chuan engamuni tak thupa nei ani ti a ring hlel ngal chumi zan chuan party na hun mangin company pakhata $5 million a hlo theina tur contract te sign in chutia a hlim lai chuan ama rmm2 model pakhat khan alama coffee ron lei bothut awan neya siamin karena ron thim zui ngala an hriat lo lai chuan man hmo takin atlan ho ngal a ho konga chuan ruak keng kunga omte chu an chi hlom hle tin company hne na khan adang leile tumin avakal chuta anni chuan athar hlak offerin chu phei chu permanent ani thu te chu chuan anun dam chunga athak danglam to tur thu te mahse a hriat reng tur chu tun ma ani nama sa zong zong akal sananga iwek tur thu hril chuan in thiam lo deuh tak tung chuan a pom ta thawa tin a holam ba sa chuan lai chuan hmeichhe pakhat abuse a puin a hmele landana wang chuan mi om her tak ninan pu let shrep a boina tibel cha turin police an report a thienten an tlan chuak ta ringota a ina thlen hnu chuan moto chuan lo hnemin ani na lo ang puin an chho a lo ti ve mek bok chuta hakuro chuan thil li na dik tak le ril ruput mang hrilatum mek lai chuan moto chu a chuak ta dei mahse chu mi hnu chuan hakuro ron langin in belok tur chuan an chuak dun ta hakuro chuan ama du zia a hnena hril khan alom zia thu te a soi mahse chu tianga soi hnu po chuan hakuro thung chuan fiam thunan mei meya manganga ngain a chaw chan let zek chuti anin hau hrep zo hnu chuan hakuro chu ril runa taka omin takuro pon chu a mel that na su chu ha kum khuwa ta na anun hlui kalsan chu tumta atu kalau thlen chuan fashion show nei tur chuan avakalta mahse ril ruwa moto ba ka lang lo tin moto chu motorin suin damdoin laman pan chu thu takuro ina a hriat nu phei chuan thil dang ma angai tu thei to lo mahse kal ma chi chuan fashion show kal tura ron kawin awa chuak vele tamai mahse azo luizel theilo ani ti chu in ra chuakin ani na ang taka let le tur chuan chulai hmuna tang chuan akalta man hmo tak chuan akala mahse hmai kor chu permanent ani ti chu ra chuakin a phel theilo ti ngai na hrelo chuan asira blade chu la in avun chu zai kak ta topin vanei thlak takin alo thok tak taka an managerin ama tak takan huchi phei chu aphuzok nge man hmo tak chuan hospital lamapan mahse moto ni lovin asutupa zok chu alo na dei zok ni in moto po aron lang zui vele ngal moto himdam taka mu chu alom hle tin na du ziate an hril zo to hnu chuan arin lo tak main moto chu sut khalo havein ama dik tak chu hikoro kha lo ni tin ani chuan apon lam landan chau du tu te ni nema wang chuan chu sut ha ni thu hrilin takuro chu ami pazonang takani thu hrila thudi kan lowin hrilo wang ten ngai damin dil tonin hlim tak chungin movie chu atop ta ni